Ka vawkpu Chapter 12 Eureka ziah Zars chuan Ka pi, naute ruk bo chungchangah i inhnamhnawih ve avanga man ni ni. Nutling hma ding chung chuan a ti chang fak a, kan lo meng phawk nasa hlawm mai. I hre sual a ni lo maw, ka pu? Ka tupa chu engah nge ka ruk bo ngawt ang? tiin a lo tang kawh ve a. Keini pawhin rinhlelhna chang kan hriat loh a rawn man nghal mai chu kan hrethiam bik lo. Detective. Duty lai kan nia, ka pi hi rinhlelh awmin a awm lo tih kan hre vek. Hei hi chu thil hriat sual a ni lo maw? Doctor Maremin a lo ti ve bawk a. Thil hi a hahuk kai a sawi duh a ngai thin. Tah hian lo en ula, naute an lak hma hian ka pi hian vawi tam a phone a hmang a, a chhuahsan a, nurse duty ten ward an fan kual apiangin a phone kheuh lai a ti tawp ziah bawk. Chuan a muhil der ziah. Naute nu hi a chau em em a, a mutthilh chung hian naute hi nimin atang khan damdawi vawi li lai a pe bawk. Tukin zing chaw ei dawn khan naute nu ei turah hian damdawi a pawlh tel leh bawk a. Tichuan a chiang mai em? Cctv en chung chuan a ti thum leh dut a. Kan en ve vek sia, chutiang a tih lai awm kan lo hmu lo reng reng. Chulai hmuna awm ho chu kan ngawi thap a, naute nu chu rawn tap chhuak a, Ka nu, engtin ngei tih theih? I fapa fa nih hi a rilru na hle dawn tih chu kei chauh lo pawh hian an hre thei ang. Ka fapa fa ni lo tih vawi engzah nge ka sawi dawn? Nutling chuan a rawn ti vin that ta mai. Apui nen chuan mak tiin kan in en nghal haw a. Doctor Maremi phone a rawn ri a, chhang turin min kalsan zui a. Le, ka pi, min rawn zui rawh le, tiin Zars chuan nutling chu a hruai chhuak nghal a. Naute nu chu khumah mut tir lehin a drip khai tur chu ka khai sak leh a. Kan boruak thleng avang chuan ward chhunga awm te pawh chu an phawk hlawm hle. Zawhna tam tak chhan sen loh ka dawng nual mai. An hmu leh vat mai ang tiin naute nu chu ka kalsan ta a. In ka thlen pawh chuan kan boruak tawn chuan ngaihtuahna luah zo a. Chaw pawh ei peih lo chuanin ka room ah ka inkhung chat a, ka nu dawr nghak tur rawn lut kawi lehin eng a sawi hma chuan ka nghak hman dawn lo aw, ka mu nileng dawn ka lo ti nghal vat a. Min hrethiam ve ni ngei ang chu, mu hahdam tura min tiin min chhuahsan ve leh ta a, ka mu dawn chiah tihah chuan hospital lam atangin call ka dawng leh ta, emergency a nih ringin ka la nghal vat a, tukinah thil thleng avang khan kar khat chhung suspend ka nih thu min rawn hrilh chuan ka hriat sual a nih ringin ka phone chu ka en haw a, whatsapp lamah chuan ka lut nghal a, hospital group a information tih inziak kulh chu chhiar chiangin keimah chauh suspend ka ni chu ka hrethiam lo kher mai. Apui call a rawn lut nghal a, Hriatpui, a mak e, engtin nge nangmah chuan suspend theih che? Duty zawng zawng min suspend se chuan ka hrethiam a, mahse nangmah chauh an tih hi chu a mak ve thlawt, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Chawlh hahdamna hun ka nei ve a ni mai. Hah taka inthawh laiin kei ka lo mu hahdam vang vang a ni mai tiin ka lo chhang ta ngawt a. I ngaihtuahna mak thei si, ka mut a chhuak ka dah tiin call a ti tawp a. Ka nui rei lo, keimah chauh ka nihna chhan hi inthliar hranna te a ni mai lo maw le? Ka chungchang ai mah chuan naute khan ka ngaihtuahna luah hneh zawk, group pah lah engmah naute chungchanga post thar a awm bawk si lo. Thil pawi a thlen hmain zawng hmu hram se ka van ti tak. Rose, i chhuak dawn lo tiraw? Ka room kawngka rawn hawngin Dinpuia chuan a rawn ti hlawl a. I la kal na nge? Ka lo ti tawi tak a. Kal dawn chiah, ka room ah lut suh aw. Ka chhanna pawh nghak lo chuan a kal leh daih a. Eng nge maw? A room ah chuan awm bik ni. Chuti taka ka lu a hlauh em em reng le. Ka chau bawk aniang, mut chhuakin min rawn zem a, ka puan sin thain khaw eng uai tawhah chuan ka zan lai mut hmiah hmiah mai. Naute tap thawm ka hria a, ka awmna ka en chiang chu motor seat hmaah ka lo thu reng a, a khalhtu lah chuan lukhum dum a khum tlat a, zial zu pahin hma lam ngawt chu en a. Naute a rawn tah leh takah chuan Seat hnung lam chu ka hawi vat a, tukinah kan naute bo ngei kha hmeichhe pakhat fourth grade anga inthuam ngei khan a lo pawm a, naute tap nasa lutuk chu a ka hup sak ngawt a, Chhuhsak ka tum lai chuan motor khalhtu chuan I kut hmawr pawhin khawih suh, ka ta a ni tawh tiin rap awm zeta min melh chung chuan a lo nui thaw a. A hmel ka rap lutuk chu ka au vak a, ka tap chhuak hial. Khumah thuin ka thaw hlawp hlawp a, ka vei lutuk a ka mang phan nghal chu thil mak pawh ni hran lo. Mahse, kha pa hmel mawlh kha mitthla cham tlat a, a hmai sir zawng zawng te nen khan ka rap ngawih ngawih. Ka phone ka dap nghal rawk rawk a, group ah chuan ka lut nghal a, naute an zawn hmuh tawh thu an post ka hmuh chuan ka thaw huai thei. A rutu pawh an man nghal thu te, police ten thubuai an siam sak thu te chu an post a. Thu lawmawm tak hre mah ila, ka mumang avang khan ka la pangai hlei thei lo. Ka pum ruak lutuk chuan min ti chau nghulh leh nghal a, ei tur dapin in hnuaiah ka chhuk zui a, chaw pangai ei lovin artui ka buh chiar ta ngawt a, ei ngai ngawr ngawr ei hi chu a hneawm duh. Ka chauh zual chang phei hi chuan artui ka buh chiar a, ka ei mai zel. Naupan lai atanga ka nu min tih hmuh ania, ka zawng chhang chho zel chu nih hi. Ka thil ei laklawh lai chuan ka nun min rawn phone leh a, tlai chawhmeh siam tur a rawn sawi leh zung zung. Chhun a ni chauh dawn emaw tih nak laiin tlai rawng bawl a lo hun leh der tawh. Ka ei zawh hnu chuan inchungah chhoin ka nu pangpar tui ka pe hmasa a, Kawt a mi nen ka pe leh vek. Thenawm te inah ka leng leh zuai a, Pi Kawmi a boral hnu khan ka leng lut ta reng reng lo va, Pu Ruala pawh kan ve a tha a, ka hriat avanga leng lut ka ni. Hriatpui, i lo va leng khat ta ve, i pi a awm tawh lo bawk a, theihai hmin chhar tur a tam ang, han zawng rawh. Pu Ruala'n min hmuh rual chuan a lo ti nghal a. Pi Kawmi dam lai kha chuan theihai pum khat hi Zozial pek khatin kan thleng thin a, a sar zuk lawh kan dil pawhin tuibur nen kan thleng a ngai thin. Naktukah ka lo chhar zawk dawn nia, i that leh that loh ka rawn en dik che nih hi, ti chungin a bulah chuan ka thu phei ve a. A vaihlo zial lai chu ka chhuhsak a, kan zial sak ve ta ngawt a. I pi a awm tawh si lo va, i nu ngai lah hian min zial sak hman mang si lo. I lo awm hlauh chu van tih zia ve aw ti chungin ka zial sa chu la in a tan nghal a. Sawmsanga hi a lo la haw na nge tiin titi ka thlak ta daih a. A zial zuk tur chu a ping deuh nge ni mawni, a ham leh rih a. A lo haw lawk lo vang tih tur ka ngah a tia, min zin bo san reng mai. Kan tupa neih chhun ve hi a tha pawh kan chhawr hman meuh lo. Kan inhmuhna a la rei lo bawk nen inkawm tlang nelna hun pawh kan nei lo ti chungin a zial ken lai chu a phelh niap niap a. Hriatpui, khawi maw keiman ka lo ti mai teh ang. A ping em mai, zuk theih reng reng loh tiin ka meizial zial lai chu min chhuhsak a. Keia pawh chu meizial zial ngai hawt si lovin ka khawngaihin ka zial sak ve ringawt kha nia, zial fuh a la har em em mai lehnghal a. Nungai a lo haw ta bawk a, keipawh rawngbâwl turin ka hawsan ve ta a. Sawmsanga awm bawk si lova Nungai nen chauh an awm bawk sia, an khua har ve thin ngawt ang. Sawmsanga hi Nungai fapa a ni tih an hriatna la rei lova, ram dangah a awm thin a, eng tin tin emaw ni an inzawng hmu kha nia, amah Sawmsanga tak phei chu vawikhat bak ka la hmu lo leh nghal. Inkhel tura lo chhuak nen chuan kan intawk a, perfume lah chu a inkap nasa em em mai leh nghal. An inkhelhnaah nula chhe lo an awm a nih te ka ring rum rum. Austin-a'n chaw lo ei leh dawn a nia tiin a tlan nghal daih leh nghal a. Hlimpuia awm loh hnuah Austin-a'n a ai rawn awh leh dawn a nih hmel. A khua har lo deuh anga a zia phian ang chu. Rawng ka bawl zo a, ka nu pawh duat lai nen an rawn haw ve a. Duat lai chu laksak nghalin ka room-ah ka infiampui daih a. Ka nuin chaw ei tura min rawn koh chuan duat lai chu a tlan chhuak nghal a, kei pawh a hnungah ka tlan ve nghal. Dinpuia room hmaah tak chuan hmuh nei ni awm tak hian a boh chiam leh nghal a, Dinpuia lah chuan a room a kalh tlat mai bawk sia, sazu a awm anga a rim a hria nih dawn hi tiin inhnuai lamah chuan ka pawm thla nghal a. Dinpuia te thian dunin Ka nu chu ei an lo siampui mawlh mawlh a, Astin-a fiamthu thawhah chuan an lo nui bawrh bawrh hlawm leh nghal a. Chaw ei lai tak chuan ka nun hospital-a thil thleng chungchang a rawn sawi chhuak ta. A hriat ka hlauh teh reng nen phone ah a lo hmu leh tawh a ni ngei ang. Naute rutu te chu a rel nghal chiam a, a kar lakah min hau tel zel bawk a, min suspend thu ka sawi leh phei chuan a thinrim nasa mai. Chutah keimah chauh ka nih thu a hriat phei chuan hospital a kal te a rel nghal rum rum a, Dinpuian lo beng dai lo phei sia chuan a kal leh duh tak tak ang mawle. Thleng vel ka tih fel hnu thleng phawh chuan keimah chauh suspend ka nih chu a la pai dam thei lo aniang. A la ang hmarh hmarh reng a, a ang ka nin em avang chuan room ah ka chhoh san daih. Ka computer on in ka vawkpu chanchin ka ziah chu ka chhunzawm daih a, chapter hmasa ber tur ka ziah zawh chuan ka post nghal a. A topic pawh a dangin like leh comment an pung chak hle leh nghal. He pa hi ka hria. Amah tawp hi ka favourite colour. Vawk pu tho kha intiin a rawn comment chuan ka zak hnuhnawh hle. A chanchin a ni tih a lo hre nghal chat a ni ngei ang. A awmzia chu kei hi min lo hre reng tawh tihna maw? Min hriat vanga ngeiawm deuh deuha rawn comment thin a ni angem le? Reply duh lovin next chapter tur ka type leh ta zawk a. Ka room kawngka kik ri ka hriat rual chuan ka chawl dat a, tunge ka ti nghal vat. Rose, pawn lam atanga Dinpuian a rawn tih chuan lo lut turin ka ti nghal a, ka khumah rawn thu te te in ka computer lam chu a melh leh run run thin a, I rui leh tawh em ni? tiin ka kal hnaih a, ka hnim nghal dun dun a, rawn nui chhuak hawkin I nau hi rui reng turah min ngai suh, min en tha duh lo chuan a ti a, a mitmeng nu bul chu ka hmuh hmaih lo ropui mai siah. Ka bulah mu suh aw, i rim a chhe si, chek hlak chung chuan ka ti a, rawn irh ukin, Mu dawn lo ve, naktukah kan thian ho, zan khat riakin chak ai chhit pah a lui kal kan ti a, i rilru tih thawven nan lo kal ve la a tih chuan ka lo phur leh sar tawh. Lui kal hi chu ka hnial ngai lo hrim hrim. Tui cheng thiam lo mah ila lui a nih tawh hrim hrim hi chuan min hip nghal em em mai zel. Ka insiam nghal dawn, nang pawh va insiam sa rawh tiin ka hak tur ka zawng nghal chuk a, ani pawh a insiam nghal dawn aniang, a phei ve nghal mai bawk a. Tui ka dai duh takin tiin hak thlak pahnih leh kan haw huna ka hak tur nen chuan ka khung nghal a. Inhnuaiah ka chhuk a, rama rawngbawlna tur bel vel chu satha ipah ka khung vek bawk a, buhfai kan tla tura ka rin leh kan chawhmeh leisa, Nutella, dal leh sangha ṭin te ka khung tel nghal vek bawk a. Zan rilṭama ei tur chu kal pahin ka lei mai ang tiin mu turin room lam chu ka pan nghal a, mut ṭhat loh ka hlauh vang chuan phone khawih tawh lovin mutna damdawi chu ka ei a, ka mu nghal tharh. Rose, i la hman na nge? Ka harh zawk. Alarm ka set ve vek sia, min ti harh zo lo a ni maw? Dinpuia chu a lo inpeih fel der tawh a, ka nu pawh ka dil vek tawh a nia, insiam ve vat vat rawh, thianten inhnuaiah min nghak tawh a nia a tih chuan ka inperh tho nghal a, insiam sawk sawkin ka bag nen chuan inhnuaiah ka chhuk nghal a. A thiante zinga vawk pu lo thu ve ka hmuh tel chuan ka ding nghal chawt thei. Ka hnunga dinpuia ding reng chu ka en nghal a, vawk pu khu lo kal ve dawn a maw? Mak ti takin ka ti chhuak hluai a. Dinpuia pawh chuan vawk pu chu a en ve nghal a, rawn nui leh sukin, A nih mai loin tu dang nge niang? Tiin step ah chuan min nawr thla dat dat a. Rose, lui kal tur si van nalh ve, duh zuala min lo fiam zuk. Nui tha duh lovin vawk pu hma tak chuan ka ding a, kawng dawm meuha ka en reng takah chuan min hmu lo der thei ta bik lo a ni ngei ang. A tukkhum tuai noh noh pahin chak ai chhitna hmeichhian kal ve ngai lo tiin ka chhip atang ke ler thleng chuan min en chhuak vek leh nghal a. Chutiang dan a awm lo. A hriat tawk lek tur chuan ka ti ve ngat a, hmeichhe chak ai chhit ching chu hlo nuar pal darh ang a ni. Chak ai bung nga chang hnih nui duh miah lo chuan a la ti zui a, chak aiin bung an nei lo, thu awih awm lo lutuk a nih chu, kei pawh ka dang duh bik lo. Vawiin chu eng nge maw ka hriat ni, he vawkpui hi ka hal riau mai. Kal ve pawh ka phur loh phah vek. Chak ai lehkhabu chhiar thiam lo tan chuan Hriat a har ang a tih leh pawh chuan hnial leh hram ka tum a. Rose, chaw chu i rawn ei dawn em? Dinpuia'n a rawn tih takah chuan vawkpu hnial leh tuma ka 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 an lai lo ni bawk nen vawkpu melh run chung chuan chhiar lovang ka ti chhuak hlawl. Ka hma thu vawkpu chu a rawn nui phuh thawt a, chaw chhiar chu a hau tak dawn em ei? Chhiar lo mai rawh se tih leh thaw a rual nghal a. I ei dawn loh chuan kalkawngah ei tur lei phei rawh aw, satha ip chawi chung chuan Dinpuia'n a ti a. Kei pawhin ka lo rilruk sa ve hrim hrim kha a nia. Kawtah chuan ka nau thiante bike leh vawkpu car thar lo intlar put chu ka hmu a. Kawngka kalh sawk sawkin ka nauten bike an keng tur chu a chhan ka zawt ta ringawt a. Luia kan kalin Lirthei keng lovin motor kan hire tawp thin kha nia, haw lamah min rawn hruai leh mai thin a, bike nena kal nan a rem ka ring chiah lo a ni. Bakah kan vawk pu pawh a car lak thar a ni sia, a van ui lo zawk em em. Rose, kan huanah heng ho hi chu kan dah mai dawn alawm, huan enkawltute veng turin an awm reng dawn tho a, Kan kalna tur hi kan huan atanga ke a kal ngai a ni dawn a, i kal thei zawk angem tih zawk a ni kan buai ni, Duhzuala chuan a lo ti nghal a. Ka ke dinglam ka lek kang va a, he tribal ke hian thlen phak lohna a nei lo, tiin ka nui var var a. Umm, a nih chu. Tribal ke phah hlai, vawk pu leh bawk chu pheikhawk phelh rawk rawk a vawm nek a nia ka chak ni. Ka melh rum teh reng nen eng pawimah sawi lo ang maiin car ah kan bungrua thial lut mawlh mawlh a. Kan inpeih fel hnu chuan Duhzuala'n hma hruai a, keipawh ka nau bulah chuan ka chuang ve a, kan hnungah midang Astina leh Vawkpuiin min rawn zui ve bawk a. Zana ei tur chips leh theitui ka lei kawi zawk bak chu kan chawl leh ta lo. Darkar li dawn kan tlan hnu chuan Duhzuala te huan pawh kan thleng ve ta a, sangha dil zau pui an lo nei leh nghal a. Ka nau chuan sangha dil en reng chung chuan lui kal lovin len deng zawk ila kan ti fuh zawk lo maw le? Ka hriat tawk lek chuan a ti zawi sup a. Lo nui sukin, Kan hlawhchham i ring deuh em ni? Dila lungte vawm lut chung chuan ka ti ve bawk a. Hlawhchham tih hming hi ka hriat lohna chin pawh ka hre tawh lo. Kan hnung atang kan vawkpu bawk chuan a rawn ti leh tawh. Kan sawi zawih teh reng nen entin nge lo hriat theih zawk? Khawthim hmain kan thleng hman lo ange, Astina chuan a rawn ti a. Kan bungrua te kengin ramhnuai lam chu kan pan a. Kan inzui thla ta hnak hnak a, kan titi kal lai pawt chat tawk lekin a hnung bera kal kan vawkpu bawk chu lai zet hian a rawn fai fuk ta thin a, Astin a lawm zawng tak a ni nge ni? Lai deuhin a lo chhang ve zel leh nghal. Kan chak ai chhitna hmun tur kan thlen chuan khua thim thet thet tawh a, Tent siama kan buai laiin Astin-a'n mei a lo chhem bawk a, kan vawkpu pawh faifuk hlarh hlarh chungin mei bulah chuan a thu a, a bag puar luah atang chuan vaimim malsa thahnem tak a phawrh chhuak a, thir belah chuan a chhuang a, a chawk nghal mawlh mawlh a. Tent kan siam zo a, rawngbâwl tan mai tumin satha ipa kan bungbel ken chu ka phawrh chhuak a. Chaw chhum tur ka siam nghal. Chaw chhum tura mei lam ka pan lai chuan ka hnungah hian ka pen rual apiang a pen ve zel an awm tlatin ka hria a, hnung lam hawi let ngam lovin mei chhemna lamah chuan a tlanin ka tlan thleng thak. Thaw hlawp hlawp chungin chaw chu ka chhuang a, Rose, hlo i nei em ni? Dinpuia'n a lo ti nghal. Ka thawm hriat chu ka sawi nghal a, Astina leh Duhzuala te an lo meng phawk nasa mai. I dam lai thla anih chu, Vawkpu chuan vaimim kan sa thir bel a rawt nawk nawk chung chuan a lo ti liam puat a. Dam lai thlain min zui thei em ni? ka ti chang leh fak mai. A tawngkam zawng zawng hian ka huat thuan sawi a ni ber. A vaimim kan lah chu a la ut em em zui leh nghal. Mitthi thla pawhin an zui theih chuan eng vangin nge damlai thla pawhin an zui theih loh bik ang? tiin a la nui suk zui a. Ka thusawi kha a awih lo zawk nge ni? Tawng ve se a hlau ve awm tho sia. Dinpuia chuan bel ruak rawn laiin Buhfai chu no hnih vel a chhung a, mei a chhuan mai tum lai chuan vawk pu chuan a lo dang. Ka vawk te pawhin sil fai lo an ei ngai lo, a lo ti hmuk mai. Tu man vawk chuan sil ngai lo, ka lo ti ve vat a. A thusawi hrim hrim hi chu ka hnial kalh vek dawn hi ni ziri thawt mai ni. Heng lai vela in hmuh ang chi zo vawk ka vulh ve lo, mei rawn siam rem chung chuan a ti leh a. Rose hian kan ei tur chu a siam tawh alawm, hei chu chak ai ei tur a nia, Dinpuia'n a bel ken lai mei a rawn chhuan pah chuan a ti a. Relax boy a, chak ai classic deuh deuh an chhuak tawh hleinem. Tunlai chak ai te chuan vaimim rim nam ngei alawm an duh ti chungin Dinpuia bel chhuan chu a suan nghal a. Sar vawk pu, vaimim te chuan thlem chhuan har awm e, Astina chuan lo ti ve bawk a. Vawk pu generation ah in awm tawh hi tunlai chak ai te chu Buh chang rum a hrai mai mai theih pawn ni tawh hleinem, tiin a vaimim densawm chu a fun tha a. A kekawr ipte atang condom packet a rawn la chhuak a, Eng atan nge kan lo ti rual thap? Min melh kual rulh rulh chung hian condom chu a kheh nghal a, a phone a phawrh chhuak a, condom chuan a tuam ta mai a. A thil tih lai mak kan ti lutuk chu sawi tur pawh hre lo hian ngawi rengin kan lo en thup a. Tent ah chuan a lut a, a bag a rawn ak chhuak. Kan bulah chuan a rawn thu a, a bag chhunga kawl thei chu a rawn bun chhuak ruih ta mai. A puam lian tha ber chu ei tumin ka lo ban nghal zet a. Ka kut min man beh sak a, chak ai chaw hring faten lo ei daih te chu a a la ti hluk zui. Kawl thei hi kan chiah tel leh dawn em ni? Duh zual an lo ti nghal a. Tunlai chak ai te chu side dish an duh zel alawm, tiin chemte chuan a te thei ang berin a zai lep nghal a. A chezia mak kan ti lutuk chu kan in en hu hlawm mai. Chaw pawh a hmin ve ta. Thir bel silfaiin ka chhuang leh nghal a, tel a hmui hnuah chuan sangha ṭin ka thlak nghal a, vawkpu chuan ka naute ho chu lui lam panpuiin emergency light nen an thawk chhuak a. Sangha ṭin a hmin hnu chuan bel pangaiah dal ka chhum leh ringawt. Zanin chu tihian ei mai mai phawt ang. Naktukah chuan lui sa kan hmeh thei tawh ang chu. Ka mei chhem lai lah chu ka chhem nung thei tawh der lo leh nghal a, ka dal chhuan lai suanin kan thing lak khawm sa a tang te reuh te te ho chu ka thliak a, chhem nun tumin khawn var tui te chu ka lei leh thin. A alh theih tak lovah chuan kan unaua kan mutna tur tent kan siamah chuan phone ka khawih a, mipa ho lo let hun chu ka nghak tawp a, signal a awm lo avang chuan ka vawkpu chanchin ka ziah chu ka chhunzawm leh ta a, tent hnung lamah chuan pen thawm ka hre leh thin a, ka ngaihthlak chian dawn apiangin a tawp leh daih zel leh nghal. Emergency light ka on sa chu a full in ka on ta pawp a, Ka phone khawih leh in pen thawm pawh chu ka ngaichang ru reng a. Rei ngial chutianga inring renga ka awm hnu chuan faifuk ri ka hre ta a, ka naute an nih tawh ngei ringin tent ka hawng nghal a, rin ang ngeiin ka naute pawh an lo let leh ta. Chawngmawi, i mut a chhuak nghal der a ni maw? I meng pual lup mai. Vawkpu chuan ka ngei tawk tur lekin a ti leh a, a la nui tha duh miah lo leh nghal. Rose, ngati nge mei i lo tih thih vek a, tumbu hi rawh leh ka duh asin, Astina chuan mei chawm tha chung chuan a ti ve bawk a. Awlsam tein a chhem thei mai sia. Khawnvar tui nena ka beih pawh khan ka chhem alh zo lo kha a nia. Engtin nge tih theih bik le? Dinpuia chuan ka dal chhuahna bel chu a hawng a, nui ruk ruk chung hian, Pasal neih chu a la hnai lo hle mai, tiin min la fiam zuk zui a. Mei bulah chuan ka thu thla ve nghal a, kan vawkpu chuan kan chhaka mau chu satin lui lam a pan pui leh a, Duhzuala'n guitar rawn la chhuakin kan bulah chuan a rawn thu a, a guitar te chu herh mil leh te tein Astina nen chuan hla mak sak pui pui an sa a, dal hmin hma chuan kan vawkpu pawh a rawn let leh. Mau bung tawi te hi a rawn keng a, a bag ah penga saranga fun hmarcha te tai chu a phawrh chhuak a, thlengah chuan a mal nghal mawlh mawlh a, Dinpuia'n chawhmeh a vil bawk nen kei ka lo awl then a, zan hlimawm tak chu a niin ka hria. Hetiang boruak dawn hrim hrim hi a hahdam thlak bik. Tui thal sa chuan vawkpu chuan hmarcha te tai leh mau bung chu a sil fai nghal a, mau sah phel sa a bul lawka awm chu a elh bung leh a, sil fai leh thlapin hmarcha te chu mau bungah chuan mau phel a elh bun chuan a rawt leh a. Kan tum burawh pawh hmin ta. Vawkpu bawk chuan siam lehin Dinpuia'n kan piah lawka a changel hnah lak chu rawn phah mai a tum a, mahse kan vawkpu bawk chuan a lo chhuhsak daih. A sil fai a, a sil zawh hnu chuan min ken tir te te a, hnahthel dang lain a'n phah leh te te a, hnahthel chungah chuan changel hnah chu a phah leh ta a, a chet dan hi va han mak thei tak e aw. Changel hnah chungah chuan chaw kan khawrh chhuak a, kan dispo kinah te chuan dal tlak chu kan suak bawk a, mipa karah ei mah ila ka ei tui bawk aniang, a tawp ka khar hial. Kan chaw eina ka tih fel hnu chuan chak ai en a la hun lo an tih avangin kan zai ho va. Hla thum vel kan sak zawh hnu chuan Duhzuala'n vawkpu chu guitar a pe a, zai tur chuan a ti ta ngawt a. A lo hnial ka rin teh reng nen guitar perh ri zeuhin a aw an thian leh rih a. Ka hma zawna thu ni bawk nen mei alh kar atang chuan a mitmeng ngaihno bei taka min en chang chuan ka lo zam leh lek lek zel. A zai dawn emaw ka tih laiin a kut a rawn phar chhuak hluai a, ka zai lai hian eng thawm mah ka hre duh lo aw. Zual Bawihtea pawh i kawppuar kha lo adjust hram hram la, thereng te ho nen kan zai dawn, uluk deuhin lo ngaithla ru aw tiin guitar chu a perh chhunzawm leh a, Duhzuala a lo khi tha mai. A bula thu ni sia a kawppuar a lo tawrh tir char char tih hriat reng. Somebody wants you tih hla chu a aw tham zawng zawng nen a rawn sa ta. Somebody dreams about you every single night tih a sak lai tak chuan kan mit a intawng fuh chat leh nghal a, mei bula ka thut vang nge ni, ka tui ral zawih zawih a sak tawp dawn a, That somebody's me mitchhing chunga a sak lai phei chu ka lo en reng a, a rawn meng leh chiah, a mitmengah chuan natna thuk tak nei hmel ka hmu a. Awle, tikhan chapter 12 chu kan chhiar zo leh ta chu nia, naktuk zanah Dariata chapter 13 kan lo ngaichang leh dawn nia.